chi bai ve kule tung tung chu no pang thon thu lam pang han ti ching te ang no pang khungai thak jun ro chila si mal som dong lian a senior department sai chal kaushan zia khi kan chiaranga video hi mun to imilo in chwa saka la subscribe lo te mino subscribe in like comment te mino de saka mino share sak turin karon yen chewa mun to imilo ngai thak sak don ya chhatran ang o man la hian kho pakata hian chung ko pakhat hi an om ve a an pa ber chu thana ani a an nu chu thari ani fapa pakhat rem ruat shela tia an ko hi an neya an chung kwa chu an har sa ve hle a puthana chuan a theiang anga na thokin in hlona tura hmu pianga a in hlo ve thin nikha chu puthana chu lungthiara in hlo turin phur takin akala na chu thanim ngai takin a thoka an na thok an chol lai chuan an omna chhaka lung chu a ron chim ta thut maya lung chim chuan puthana chu ron delin chan man lovin a thita maya pithari chuan a pasal boral chu atwar em a fapa en kol angai bok ne namang ange mai shela chu kumsom pahnih lai lo ni ve ta a school kal ve zelin an pola chuan thiam thei pol ani chho ve zel awang chuan anu pawh lawm hle thin tum kha chu shela chuan anu chu midang aya an ri thei bik chan a zawta pa anei to lo awanga a thian ten an kom du lo thu le min an hmu sip thu a hril boka anu chuan boite chutianga an tip che po in poit reng su tai matakin lekha zilla atopa i hlo tling mayang atia shela chuan ole kanu ka hriringang ti in inchiam turin a chwa chana i thari mi tatang chuan mit ti lo luang chhuaka boite pa kha chule dam se hi tiang mi kan ni bi gom si lo ti in atapa sheom tin lungai viang ma se a fopa hmuwa chana in sum sham thin hunaliam zela shela po ate lai atanga ani chak missionary ni tum chuan a in ba sai zela pithari po chuan a thei angin hna thok ve so boka shela chuan HSSLC chu first division a apasa anu fa chuan an lom hle a BA po thataka pas tu min azir chho zela chutia hlim taka anom lai chuan felanu pithari chu adam lo tawak maya theito pa in kolin pathian hnena po an tong trai thina ma se pathian in achol ha dama hun to ati ani ang athi veta a shela chuan shema tin lunga a no pangte ani laya anu le pa tin an thi san mai chuan thinom te poin an khungai hle an thei ang chuan shela chuan tan pi ve thina an thinom ten an ngai sak hle ti a sha chuan shela po atha among ani shela chuan anu thu soi boite tai matakin lekha zirla atopa hlo chinna i changmayang ti kha a hriringa sheom taka a omlai po in tai matakin lekha azir zela atei magna awangin BA po chu first division a pass le ani BA pass nu chuan an pan lai atanga ani tumle ni chak thin missionary chu adil veta a van nei thak takin a tling veta ani chutia fela missionary a akal chhak don ta chu an thinom te chuan an lom pui hle a no pangte ani laya anu le pa tin an thi san chunga hlo tin na sang tak tang thei chu makpo an ti hle ani fela ero chuan te mataka pathian ti na ne na le kha jehi hlo tin na bul ani zia asin ha sa hle thung ti chuan him tak le te mataki missionary na chu a thok ve ta ani ti kha na pang khungai thak fila thun thu ami chu ni a tuna adang anu le pa ti piang thar tu ti PC lalom tluangi junior department ITI veng chak kaushan ami zia khi kan chiar le ange sabram kho pakhata hian mai chenau pang fel deuh mai hi oma a hming chu nan si ani anu le pa te chu anin khom ngai lova apa phe chuan pathian ompo an ding lo zuan in na sa hle a pathian nam reng an ngai sak ngai lo nan si chu a thian ten an som thina wangin pathian ni apiang in Sunday school a kal ve thina in khom chu anu le pa te poin an poi ti lem dawa I swaring apiang wanrama an kal tur thu le
Isua ring lo te chu shem hmuna an kal tu Sunday school zeti tu ten an soi chu a ril ru avung ringa zan khat chu amut dawna Isu ka ring che a ka thi huna po wana min hruai ang ti ka ringe isir tira min siam ve ang che tin atong taya amu manga chuan Isua hi alo hmua a var vek hian a in thuama nan si bana chuan duat takin a kaya alo len puya nan si hna chuan I tung tai kha ka lo ngai thla a ka mi ni I du awangin ka lom em ani kan hna inu le pa ti poilo ron hruai ve don nia alo ti a han har chuan nan si chu lom hle a thian ti le Sunday school a an zit te tu te hril hlan a nghak hil hle mai a amu mang chu anu le pa ti hril tur nge ni hlo mai tur zawk tin a ngei to neu lewa nakina chuan amu mang chu anu hna a soita anu chuan boite mu mang mai me ni chu a tak taka ngai reng reng su alo ti a nan si chuan kanu mu mang chuan ni a ma se a tak tak ang che ani I chuan min chan dama van rama kan nakal don lom kapa nen hian Isua in rin ve lo wangin van rama kal lovin hrim hmuna in kal don sia pui khop mai a ti a anu chuan thil ho mai an che ngai lo naupang chhe in ni hi min an ti der chewa thil tak tak angin in ngaya I pui tin huna ho zai lo I lo hre yang tin a changa anu chan dan awang chuan nan si chuan sei le ngai na po a hri tawh lova a hma bula a sei phei chuan a lo hau hrep dawn ani ti a hria a hriawm ti takin a awm ta a nan si chuan amu manga Isuan inu le pa te po kan hne ni la ron hruai dawn nia a ti kha a hri thar le thina engtin nge an oi thei turin ka hrilang o ti nei ngei to na sa hle a ti chuan anu le pa ten Isuan din ve theinan a rukin thahnem ngai takin a tong tai thina a tlang chuan a tap hial thin kum khat dawn lai an tan a tong tai hnu po chuan in khawm po an tum lova Isua chanchin ngai thlak po an tum hek lo a pa chuan zu ala in ringa anu poin pathian thu reng reng ngai sak chuang lova chutiang an ni awang chuan nan si po a bai dong lek lek to ani rum khat chu pathian ni zinga hian nan si chuan anu le pa ti hniana chuan kan pastor thu so hi ngai thla turin in khawm ve te u pathian thu in oi lova Isua in rin lo chuan sitena pol in ni a hrim hmuna in kal ngei dawn ani a tia a pa chuan thin rim takin naupang te in chutiang an min ti chu le ka fanui ni kha tin a beng ta throi mai a nan si chu a tu top mai a venga tang chuan thi a chhuak ngala anu in chan lo tum pe na phal lova chu mini chuan nan si chu Sunday school po kal thei lovin a dam lo ta chara ni kha chu pastor in a ron tlo a nan si chu lo chaw hle mai a nan si chuan pastor hna chuan adam le thei po a in din lo thu a lo hrila pastor chuan mami enga tinge chutiang te sei tak ni idam thale thwai dawn a lom a ti a nan si chuan kanu le pa ti hian pathian thuan la oi ve lova in khawm tur le I thu sei ngai thla turin ka som thina ma sian oi du reng reng lova ka mangang em ani ka thi ani chuan min vuina thui soyang tiro a ti a pastor chu amit tuia tha zoi mai a nan si hna chuan mami chu tiang hun chu a lo la thleng ani chuan thu ka soi nge yang a ti a nan si chuan thu I sei huna chuan Isua hmangai na le a chan dam na chung chang thu chau sei ro o kanu le paten chanchin thawi khatalan ngai thak theina ani don thot chuan a ti a nan si chu a chaw tel tela kar khat hnuwa chuan a thita a thi lai tak chuan pastor chu lo dam lo ve tak mai a chu wang chuan a vuina in khawm ba po thu a sei thei telova ni khat chu nan si nu le pa te chu pastor hna chuan an kala pastor chuan engti zang nge ni a in nu pa a in lo kal lo ti a nan si pa chuan kan fanu khan I thu soi ngai thla tu le pathian thu oi ve turin min som thina ke ni anu le pa te hian kan ngai sak du ngai lova ma se nan si in kanu le pa ten pathian chuan ngai thak theina ani don thot chuan voi thum po thin nun kangam pia ibula a soi atang khan pathian du na kan lo nei ve ta ani ti in a soi ta a chu thu a hria chuan pastor chu lom hle mai pathian hna lom thu a soya nan si nu le pa te nen chuan hlim takin anin koma pathian thu sei hoin an hlim ta hle ani nan si pathian din na chuan anu le pa te po pathian nama hruai thleng ta ani
โอkhati zong khan nu le pa ti piang thar tu nan si chung chang chu ni a no pang te po nu le pa te pathian lama kai soi thei tu tangkai takani thei ti he thun thu jak tu ja atang hian a chiang hle in ka sia thun thu tha le ejute nei thatak ta hi atam maya tung te chu ti zel atan hian la thavia wangim ti te po comment lama te inron suinga no pangti ta na zirti nei tha pui tengti tan po en ton tur thatak hi e thon thu zia ka hian atam maya chung te chu a tha ni chuan le kan ngai dan te ani hlama nei chuan thun zom zel kan tum don nia e ngai dan te comment lamai ron sui don nia o